Tin, Sipmiu atanga garbage truck 45 an dawn la tha em em mai. Kum khat hnu lekah man tlawm lutuk a, tiraltu te kha AMC kai hruai chhunzawm tur hian kan duh tawh lo a ni kan ti a ngai. Garbage truck thalai reng man tlawm lutuk an tiral tak avanga sorkharin nuai 316 a hlo ringawt te kha mipui zah lohna entirna a ni. CNAG report 2025 phei chuan a mawhphurtu chungah responsibility fix ti turin an ti nghe nghe a nih kha. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, thil mak em em mai chu sorkar kaltangah mnf leh Congress pawh an ni tel awm e. An sorkar hun laiin thil mak pui pui, duhamna emaw eirukna lam rawngkai mak tak tak sawi tur a awm reng mai a. Party lian pahnih chauh an awm lai pawh khan an insorkar chhawk zak zak a. Khatih hun lai pawh khan dawt leh thutak thliar thiam harsa khawpa inpuhtawnna a thleng nasa em em a nih kha. Zoram mipuite hriat phak loh kan ram hmasawnna tur tam tak an rawk a, an suam hi a ni ngawt mai le. Dawt thu an thutak sawi hmiah hmiah bawk a, chu chu politics ah chuan thil thiang ah ngaiin pawisak nei miah lova intihchhiat tawnna a thleng nasa em em mai a nih kha. Biakin ah an inkhawm a, Pathian thunung an puangin an sawi bawk a, biakin pawnah politics huang chhungah erawh tenawm tak takin an khawsa lawi bawk si, a va rapthlak ngai em? Hei hi a pawi em em a, a pawizia hi kan la hre dawn chauh te pawh a nih hmel ta. Tun tum kan topic tur pawh hi garbage truck nuaih 360 hlauh, mipui zah lohna nge inchhek arbawmna tih thupui hmanga Thangtea Thawmtea thuziak serious leh pawi tak mai. Kan ram hmasawnna tur suasamna rapthlak chanchin kan ngaithla leh dawn ta a ni. A nihna takah chuan a puangtu nih pawh hi a chang chuan a hreawm ve thin. Amaherawh chu mipuite chanvo dik tak thudik kan hriat hi kan duty a nihna zawn atangin tuar a tul pawha tuar huamin huaisen takin kan puang leh dawn a ni. Awle, tunah i lo ngaithla ang. Garbage truck nuaih 360 hlauh mipui zah lohna nge inchhek arbawmna Thangtea thawmte tih a ni a. I lo ngaithla ang. IMC inthlan a hnai tial tial a, Aizawl Municipal Corporation IMC liam ta te sul hnu chu thup rual lovin a rawn lang chhuak ta pup pup mai. Mahni lawka JCB hire na atana cheng nuaih 26 ni khata cheng singa sangruk zet sen a nih thuin titi a luah mek laiin tunah garbage truck hralh dan tha lo zet avangin Mnf IMC sorkar hmasa chu a rawn nghing leh ta. Health and Family Welfare Minister Pi Lalrinpuii chuan he thil hi mipui zah lohna lian takah puhin sorkar sum hlauh nasat zia a rawn sawi chhuak a. He truck hralhna avang hian sorkar sum cheng nuaih 360 lai a hek nia sawi a ni. Chuta min chhanna tam berah chuan kan hre chiang tawlh tawlh cheu a. Zpm hi kan duh cheu ni tian tam a ni. Chumi chuan phurna min pe a, mi tam tak te message te kha tawn a, ka phone kual a, chutiang chuan Aizawl mipui te pawh hi an phur a lo nih chu. Hmanni ah Pu Tetea'n a bialah sub centre sakna tur mi zu enpui rawh tia kan zuk kal a, chumi thlang lawkah chuanin, Cement, concrete a sak tuizem lianpui mai hi awm a, khu chu enge ni ta ka ti a, tuizem hman tlak loh a nih khun ti ta a ni. A nih leh in vengah chauh hian emi an siam kan ti a, nina hmun hrang hrang a awm a engama hman tlak loh an ti tawp mai ni chu. Khang vang ringawt pawh khan. Mnf sorkarin AMC ah hian ro an rel a thiang tawh lo. Hmun an ti hek a, sum an ti uiawm a ni. Tin, Sipmiu atanga garbage truck 45 an dawn la tha em em mai. Kum khat hnu lekah man tlawm lutuk a, tiraltu te kha AMC kai hruai chhunzawm tur hian kan duh tawh lo a ni kan ti a ngai. Garbage truck. Thalai reng man tlawm lutuk an tih ral tak avanga sorkarin nuai 316 a hlo ringawt te kha. Mipui zah lohna entirna a ni. CNAG report 2025 phei chuan a mawhphurtu chungah responsibility fix ti turin an ti nghe nghe a nih kha. Aw le, khatiang kha a nia. Kum 20 liam ta daih a, Chief Minister upa atanga a tlak vang vang theihna tur tih thu sawi chhuak a, mipui rilru hruai kawi tuma theih tawp chhuahtuten kum thum li liam ta leka IMC Sport Complex Bawngkawn Field thil fel lo nasa lutuk sawi chhuah a en dik erawh mipui an nuih zat a rin thu te, Engineer rual an nuih zat tur thu sawi leh daih si te hian heng thil tih hi an zak map lo va, mipuite hmaa thupha chawi an tum hek lo. Hun liam ta pawh ni se, heti em em a mipui min zah lova roreltu tura kan thlan chhuah te an che thin hi chu a rapthlak tak zet zet a ni. Zoram politics huang ata hi i hnawt bo vang vang tawh teh ang u. Aw le, i lo ngaithla chhunzawm ang. Truck 45 leh thil mak thleng cheng nuaih 360 hlauhna a ti leh ta. Mnf sorkar hnuaiah khan IMC chuan garbage truck 45 la thar tha tak mai chu a man tur dik tak aia tlawm zawk daihin a hralh a. Truck te hi kum khat hnu lekah a tha lo tia hralh an ni hi thil mak tawp khawk a ni. He hralh luihna distress sale anga lang avang hian sorkarin cheng nuaih 360 lai a hloh ta kha a pawi tak zet. He thil hi politics-a inbeihna tawngkam mai a ni lo tih tichiangtu chu Comptroller and Auditor General, CAG, report 2025 kha a ni. CAG chuan he thila sum hlauh nasat zia hi fiah takin a tarlang a. He thil hi responsibility fix a ti dik lotu tuar tir ngei turin thurawn a siam hial a ni. A dawt lehah chuan CAG in zawhna a chhawp chhuah te a ti leh ta a. CAG in mawhphurtu zawn chhuah a phut hian zawhna lian tak tak mipui zingah a siam chhuak a. Chungte chu pakhatna valuation dik lo. Engvangin nge truck la thar si cheng nuaih 360 lai hlauh khawpa a man tlawma hralh a nih? Hei hian mismanagement, enkawl thiam loh nge corruption eiruk a kawk tih hi fiah thuai a ngai hle. Pahnihna, hralh dan kalphung, process. Truck te hralh nan hian auction emaw tender felfai taka kalpui a ni em? Nge nia hmelhriat tha te hnenah engtin tin emaw hralh an ni zawk? Pathumna, a tha tawh lo tih fiahna. Eng criteria in nge truck la thar tha tak te kha a tha tawh lo tia hralh tura thutlukna siam a nih? Technical report rintlak a awm em? Aw le, ka sawi ve leh duh lawk chu kan rama thil thleng mak em em mai. A bikin kan ram politics ah mipui ten an sawi nin thei loh pakhat chu an zak leh chuang lovang tih hi a ni. Kan ram politics ah chuan zah thei lohna hian hmun a khuar nghet viau mai a. Zah em em a inthlahrun ngawih ngawih tur tihna lam ni lovin thil hian chin tawk a nei tur a ni ringawt mai. Mi zak thei lo lutuk, an thil tihsual pawm duh miah lova midang puh let daih ching. An tihsual zia a lan chian em em chung pawha thil danga zak map lova daivat thiam em em te hi inthurual taka kan paih vang vang a tul ta hle mai. An sim duh chuang lo a, an tum bawk hek lo tih hi i hre thar theuh teh ang u. Aw le, i lo ngaithla chhunzawm leh ang. Zpm sorkar leh hmasawnna kailawn a ti ve leh ta. Pi Lalrinpuii chuan sorkar hmasa sum tih hek dan leh zpm sorkar mipui tana hmasawnna thlen dan te khaikinin mipui tana thawk lova mahni hlawkna umtute hi IMC-ah kan duh tawh lo tiin a sawi hial a, a hmu fiah hle. Hei hian sorkar thar kalphung fiscal discipline leh hmanlai kalphung inthlauhna chu chiang takin a tarlang a ni. He cheng nuai 360 hlauh thu leh JCB hire-na nuai 26 chungchang hi IMC inthlan hmachhawn tur mnf IMC tan chuan tlin lohna tur disadvantage lian tham takah mipuiin an ngai hial. CAG report in a tarlan tawh avangin thil na mai a ni lova, responsibility fix hi a taka kalpui ngei ni sela, political speech satliah chang lovin mipuiten thudik hriat an phu a ni. A taka hma lak a nih hunah erawh chuan sorkar hmasa tan phat rual loh phur rit, burden, lian tak mipui hma chhan sen loh a ni tawh ang. Aizawl mipuite hian kan bawlhhlawh thiartu truck te kha kan sum ei hekna hmanrua hman a ni tih hi inthlan hma hian kan hre fuh lo ang tih a hlauhawm hle a ni. Aw le, khami chin kha a nia, Pu Thangtea Thawmtea thuziak a va ngaihnawmin a va rap thlak si em? Zoram mipuiten thudik kan hriat theihna tur hun leh tha ngaihtuahna tam tak seng thin tute in thuziak hi a va hlu tak em kan ti a ni. Lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Chutih rual chuan kan rama ro lo rel tawh tute inthlahdah zia leh Zoram hmakhua an ngaih loh zia kan hre chhuak thar zel erawh an khawngaihthlak letling mang e. A pawi ber chu rorelna hma kan la ding tur hi a ni. Kan hmachhawn ngei ngei tur thil a ni a. Chuvangin tisa khawvela kan awm chhung hian eng anga thil ti thei pawh ni ila, Thlarau khawvela kan chian hun a la thleng ngei ngei dawn a. Fiah lutuk mang tarain engkim hi a lang tawh dawn si. Hei ber mai hi i ngaihtuah thleng thin ang u hmiang. Dikna hmachhuantute erawh chawimawiin an awm ang. Lang lo tura thuruk engmah a awm si lo. Engkim hi chiang takin kan la fiah dawn a, tin a tawp berna atan chuan kan thuziaktuin responsibility fix a tih hi kan ngaih pawimawh a hun tain ka hria. A thu leh hla ringawta kan chen rei lutuk chuan kan ram hi a dam tluan tling zo lovang tih te pawh hlauhawm deuh mai a nia. Aw le, a dawt leh atan chuan mnf tel ve miah lohna IMC Part Two tih thupui hmanga Lunglungi pa thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai hi I lo ngaithla leh teh ang. Pathian thusawitu ten Eden bawhchhiatna an sawi tel ve fo thin ang hian politics sawi apianga kum 40 dawn lo sorkar tawh te tihchhiat sawi kan bang thei lo hi chuan inanna thuk tak a nei chiang alawm. Pa pakhat hmelthat zia sawi apianga an thenawmpa hmelchhiat zia sawi tel a ngai fo mai hi a zia lo hle a. Hmeltha tifiah tura hmelchhe bawk si, te bawk si, Dulkiar bawk si kan sawi tel ve fo a tul rih a nih hi maw? Mnf rorelna chenghneng lutuk thin kan sawi hian Mizoramah mnf tel tawh lohna sorkar tha zawk kan mamawh zia a ti chiangin a ti fiah kuar turah ngai leh phawt teh ang. Mnf sorkar hmasa Sangkha zakua sawmkua pariat atanga Sanghnih pariata Mautam tanpuina Tih ngaihna hriat loh lutuk avanga phuahchawp Bafakos te, ekin kal thei leh thlam ropui te kha kan la theihnghilh lo asin. Sorkar che fahrana tram hnih an hman ral thak hnuah an insiam tha ve mai dawn emaw tia tram liam ta chiah an sorkar tir leh tak a, an sorkar kal dan buai chuar lutuk te, Sport Department ṭawp zia an sawi te, Education Department ṭawp zia an sawi te, Higher and Technical Department ṭawp zia an sawi te, UD and PA Department ṭawp zia an sawi te leh Finance Department leh PWD Department ṭawp zia an sawi te khan Mizoram sorkar hnuaia Department zawng zawng tih theih deuh thaw ṭawp tur zia a tarlang chiang viau mai awm e. Mnf hotute enkawlna hnuaiah chuan lehkha thiamin awmzia a nei lova, hmelṭhat pawn awmzia a nei lo. Dawt sawi thiam leh a tawng thei thei an zalen a ni deuh ber mai khan a hriat a ni. Tuna mnf kalphung hi chu that thei lohna bawm a ni ringawt mai. Mnf ho hi misual vanram kai lo tura ngaih ngawt tur an ni bik lo va. Mizorama hmasawnna hnathawh chhe tak tak hnutchhiahtu leh sulhnu pawr fe fe hnutchhiahtu an ni vek bik lovang tih pawh rin phawt mai tur a ni. Mnf ah hian mi tha tak tak an awm ve nual turah ngai la. Mahse an hotute erawh India pawisa nawt ngawl vei, India pawisa nawt zuna uai deuh vek an ni tih hi pawm ngam phawt mai la i ti sual lo viau vang Pu Thanga'n a ti tak asin. Kohhran upa pawh ni se mnf hruaitu an nih dek dek chuan ring bur duh suh i ti sual tampui lo viau maithei Pi Sangin a ti bawk nia. Mnf ho hi chu chakai nufa kal inzirtir ang deuh an ni a, an hotute kal dan ang zelin an zinga mi hnuai hnung ber pawn kal a tum ve zel a, India pawisa nawt zunah an uai vek ta a nih ber hi tiin Pu Zuala'n a sawi zui zat bawk a. Aizawl mai a ni hleinem. Mizoram leh khawvel hian mnf awm lohna, mnf sorkar ve ngai miah lohna a mamawhna a sang tulh tulh dawn. A chhan chu maw? Pawisa a tam tual tual a, pawisa pawh nei lo, pawisak pawh nei lo tan chuan sorkar pawisa chalai chi a ni tawh lo. Kohhranin an en dan a dik lo vat che ang a, thalai ten an melh hrek hrek vat mai tur che asin. Kan hma lawkah Aizawl Municipal Corporation election lo awm turah pawh hian tangka sum ngainat luat avanga hming chhe ve lo tur kan thlan chhuah thiam a tul a. Kan Bible meuhin Sual tinreng bul a tih tangka sum ngaina lutuk te leh dam chhung ei khawp nei thei khawpa ramin a chhiatpui ho hi chu Hnawl vang vang mai tur an ni e. Politics khel hlawhtling an intih dan en hian ramhnuaiah lut leh vek mai se kan ramin a thatpui zawk mai lawng maw? Pu Hriat. Zalenna an sual hlawhchham let der a, politics an khel hlawhchham let der bawk a, kum 70 chhung kuhmumin an par hman ta reng reng lo a nia. Heng mi pamham lutuk te vote nawn fo hi Mizo tawh phawt ten kan ba lo nasa a nia. Aw le, khami chin kha a nia, lunglungi pa thu leh hla a ngaihnawmin rilru erawh a tina vawng vawng thei a. Kan ramah hian zei nang lo tak tak te, ngaihdan pawm dan hrang hrang nei, duh thu hmun lo, chuti ang chu ni mah ila. Kan ram hmasawnna kalkawnga tih loh tawp tur titute hi chu hai chi rual an ni lo va, sum hi mamawhin duh theuh mah ila. Chin tawk awm loa thil tih ang chi hi chu hai lui theih rual lovin a hriat em em thin. Aw le, Lunglungi pa chungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi a ni.